ASEP General Headquarters Aizol Mingin Chibai Kabuk Veka Cheu Nungcha Hum Hal Nakonga Hian Injirtir Tur Neu Hi Atam Ve Khop Maya Voile Khata Soi Vek Sen Nilova Campaign Na Hun Sang Sanga Depo Kan Han Soi Thina Zona Min Zot Depo Noma Chunga Chuan Kan Soi Fia Vek Seng Lova Tin Mi Pui Ta Na Hiat Tur a poimo tak tak hi atam ve em mai ani chung te chu toite te in ti hian kan han siama tun tuma hian nungcha man le chhuwa zalen chungcha nga hi tlema zong han soi le lok kan han tum don ani heta hian ria tur poimo tak tak a om ve a hei nungcha kan ina ron lu ta chumi chu ron lu ta hei chhuwa zalen tur kan nei chumi chu kan khoya chhuwa zalen tur kan nei tiang chi te hi kan dong na sa ve khop maya chunga chuan mi pui te hian riat tur poimo tak kan neya kan riat awangin tlem te kan soi fia le lok don ani amasa kan han riat tur poimo tak maya chu nungcha te hian jeiji an neya chuta an jeiji a jinga kan riat atana poimo de umaya chu nungcha eng po mai hian chen narambi territory ram haubi ga hi an nei zelani chu apoimo mm maya ram salian le te dana zirin an territory kan tia chu a in zau hlei viau theyanga sakei de chu entirnan square kilometer somnga ai zau te le ai jim te po ani theya khata khanin an cho tur a om dana zirin an rambial kha azawin ajim theyani tin chu an rambial china chu an zun mangte thinga hetia hamran mangte an ek mangte khatiang khanin an chin chia ve thina tin kong tum hetia an kalkual na mangte poin an chin chia ve bok thina ni chutianga ramri neya ramchin nei thin chu an ni awangin chulai huna chu an ta na poimo emema khoilai huna nge an ria na tur oma khoilai huna nge an cho oma khoilai hun hinge an chol ha dam na nia tia aram jeizia le omdan engkim an bel em hun kha ania chumi hun atanga mun danga transfer de emotion bo de emo kha athalo mani antan nun kho chuana tur kha atipuai vek the ni ti hi kan riat masak phot atulin ka thia mihring te poin kan ina chuanin engkim kan han chianga kan thil dana hun te kan han se thip thepa midang ina chuan then om te ina emo kan chung te ina po ni se kan vale na hun ate chuanin kan re vek lo ang deuh kha ani ve thawani chuwa chuan an territory chhuwa san lo tura buat saya kha apoimo hasa ani ti kha kan han riat phot atana atha ome ti chuan nungcha chu kan ina emo kan huana ani emo a khoilai huna po kan hnai waya an local ta a kan lo man ta ani chuta chuan chhuwa zalen tur in kan nei ti kha ron report om thina a then chuan mun hadeu himzo ka chhuwa tur ta kon min bei sei thina amai ro chu tuna kan soita kan khan khalai hun kan man na hun vel bora kha an territory tura khuwa nun adon sak ania khadilai huna khanin an himna tura oma an cho omna po an riat na hun ania khami hun atanga hun dang latai ramngot danga kan vason khan an tan chon nun kho chhuwa kha har em to ani ti hi kan riat reng atulani tin kan va chhuwa tura te kha an chi le chi ain ang pa ngai ve ka te po kha mun danga kan va chua an lo om ve ni chuan melma rak thak tak kha ani khan maya in sual te lo ngaya an nun kho chua turata na ding changjok ni kha angai da thina entina sakei territory chunga sakei danga local chuan in sual vak te kha ngai thina an territory hum him mangai da thina ni chu wang chuan an territory mun son saka kha athalo em maya ti chuan kan chhuwa zalen le don ani poin du thu sam pera chuan an nok lutuk ani lo chuan kan man na hun nai vaya khan an chen na hun tura khuan nu don sak ani awangin chhuwa zalen le kha athap pera ni ti hi kan ria reng apoimo khop mai nungcha eng po ni se kan in chunga te an ron lut em ani lo chuan man lo thra ma hi du thu sam ani ya mana thu nei tu te nen han pe ka an chua tir deuh kher chak deuh te po kan om ve ni te po in na langa chu tianga chuan du thu sama chuanin man lo theila an omin om tirila ti chuanin an kalbo ve le maya kha du thu sam berani ama ero chu kan in chunga te an ron lu em ero chuan khang chu seng hoi angai thina
chu tiang seng hoi na tur ko nga po chuan tuna kan soita kang khan mundang hlataya chua lova khami nai waya khana thei ram chuan lau om te an ni lem lo chuan chua le ra ma kha du thu sam ani ti kan han soi non le duwa tin nung cha man chung cha nga hian then khathi chu kan huai ma em o ti theya kan ngam lu tu ke mo ti theya he nga hian nung cha te chu mihring te chu min hlau hle ma se a ko to pan lo tran chuan min lo liam pal theya min lo se pal theya min lo chuk pal the ni a bik takin rule tengat phei chu phim khur em tur ania rule tur nei lo ate kan thang vek lo ani phei chuan du aman not lo tur ani hei rule lam mi thiam te pon an soi thina rule te hi tur hlawm tak nei te an oma entinan king kopra rule ngan kan ti te phei chu an tur a hlawm em a mihringa rule chuk ka holo ti ngota kha om thei lovani an chuk dana zir zok kha ni ya turan man dana zir zok kha ni ya chu wang chon kan film khur em tur ani ya ano te po hi apui ang boka lau om tho ani ya tura kha chu wang chon ngama khan ngam luat tuk kha om ve the ni chu wang chon he nga hian khoi bor lo tur ani film khur hle tur ani ti hi kan an in cha le du boka hei mani loka internet ate po kan lo huin karinga social media tele youtube vela te po kan huin karinga Indonesia pa po khan rule nga na kha ti hian an chai vel ta a ti chuanin anin kom nel hle thinang ti por in oma a control ne hle thinang ti por in oma ma se akuta khana chukpal ta hlau maya a thi pha ta hial ani ti kan hmuwa khatia khan van duaina mi hringin to pal the ani chu wang chon chung te chu kan to lo nan a thei thram chuan mi thiam te ne na hriat tir phota an local hum ngai chan te khatiang kha a tha chu ti ni lova ngam lu tu ka kan lo ti ve bor chuan kan thiam to box si lo chuan mi hringa van duaina a lo thleng pal thei thina chumi laka chuan film khur hle turin mitin te kan han in cha thar le du bokani rama te kan han kala kan han phea lo thei lo na wanga ram kal ngai te po ni ti ne zon na wang in angai tam tak kan oma chu tianga chuan kan chuan a huna ram hnuai te kan han kala lui kan lo kala ni te po in nung cha engemaw an no te engemaw deuh te po han hmu nol chang kan neya chunga chuan alomom reuh lutuk a tha reuh lutuk tia hon mai hi kan ching khop maya chu ti lo thram a tha ni ka khongai lutuka adam kho chuaw zo lo wang ti ka hlawa tia ron hon tamai te po hi an om thina tin no pang lo ma tia ron hon tamai te pon oma tin thu nei tu ten hena pe ka tan tia ron hon te pon om ve fo thina ni chu tianga chuan ram hnuaya kan kala khatiang kan lo hmu ni poin an om na huna khan om tirila nature khan lo take care khuarel khan lo enkol thiam em zo kan ni ti hi kan ria jang a poimo a heng te hi man kher tum lo tur ni ya an om khan om tirila ti khan khuanun alo hual hima an survive theya tur kha alo buat sai sak an nun kho so theya tur ko nga kha alo om ve mai thin zo ani ti kha kan ria da poimo ni lainat na awangte duat na awangte mangai na awangte poa ron hon te po kan niang ti arin oma ma se mangai dan dik duat dan dik zo ka kha a om ve a hengang zong ate hian mitin te film khura mangchang kan lo hriat theinan heng te kan an zirtir thar le duwa khang kan han soi ta toy te ate kha uluk ta ka min lo ngai thak saka min lo zom sak tur po in kan han ngen du chewa tin thil dang te po in zirtir na hanin hriat tir tur poimo tak alo om zel do na chung te po chu toy te in laron soi chua zel kan tum do na ni